Ole tin tuma hian aperture chung chang kan soi vele thung do ni aperture kan ti khan f stop f number titin kan soi mai thina kami camera sensor a eng lo lu tam zong a quantity kha a lo control tu kha ni mai om mai camera lens kami update kha lens chu update kha ai hon zau zong sei dan ten mang thri ni hemi aperture kan ti hi ti chuan camera kha camera point ta sila Nikon te Canon te Sony te po mang ta la kami aperture kha chu amanda na kha in ang ve kan ti ang thri ta poi mo ome camera khan atop LCD ai mo camera info khan han metla alo lang mai anga f 2.8 ti te 3.5 ti te kha ho te kha aperture number lo lang chu ni kan bi kha poi mo ani ti chuan f number kha atlem chuan aperture kha ai hong zawa f number kha atam chuan f11 ti te 16 ti vel dei te ani chuan kami kha ai hong zim ti nani ti chuan aperture kha f 1.8 ti te om thina 1.4 ti te 2.8 te kata khan I camera a lens kha ai hong zawa ti chuan thalak kha a eng du te upi ka tin aperture kha f 14 16 ti vel ate han set le dei ta la I camera a khan eng lo lut kha atlem vele thunga ti chuan I thalak ka a thim vele thung do ni kalaya kha kan man thiam poi mo len kan thri a kalaya kan sui le zo kan ni tin hey background blur subject fi asi ten kan la thri da hi poi mo em ma aperture ka ta khan kan va focus a ti chuan background blur kan du sia khatianga khan aperture kha 1.4 ti te 1.8 2.8 ti vel atlem kha thani khatianga khan kan set do ni khami ni chuan subject ka fia takin kan la anga ti chuan a background kha lo blur do ni ama ro chu lens si chi sang oma thren khata chuan 3.5 tling chau te oma 2.8 ti te 1.8 ti vel hi chu lens man to deuh te prime lens te ni tla puya chu ba chuan lens na zonga khan khami a number tlem kha a thei lem lo ti kha kan thret ve a thome tin to bra chuan group photo te ram thlak landscape te kan la thina group photo vela chuan aperture kha f7 f8 ti bor vela te han da chin tai la kan subject kha azawai khan a fia in rin oma tin landscape ram thla kan la do te pun aperture kha a number f number kha asanga kan danga 14 ti vel te 16 ti vel ate kan da do ni ti chuan kami azawai in kami kan thla du zong te kha lo fia do mai do ni kami zong kha aperture chung changa zong ka tung thuma zong kan soi te ni mai ta sela a thome video lo clear tu te zong khan lo tu kan suya video hi tangkai taka ilong han zel ka be se ni ka lo me